Ahriati tu Unau chun zom na thli in a thaw thum na atan za ngai mi alova aron tle chuan Ahriati te chuan in bang an nei talo ruah tam tak aron surzui ngala no pang ti taka Ahriati te Unau chuan mi in a tlan lu na chang shehek lo mi bathar a tomhul na zongin ankala an veng in lian ve tak bathar zau ve tak nei te ina chuan an tom Unau taka a ruah a han meu chuan zandar som pakhat borvel ni in mi bathara chuan voti takin an muhil suya atuk vartiana chuan an tomhul na in nei tu puliana chu lo thoin an bathara no pang pani an nu le paten an thi san tak Ahriati te Unau in kwa riaya lo thumudun amu chuan makti takin a ena mami thote u engti ziange hetia in lo om tak me tia soi an tum chu an pang alo sa hle meya YMA telam phone fatin YMA lamin thil om dan te an chui ngala thlipui le ruah puin za ngai mi alova Ahriati te in lua aswa sam dan chu an sheta thua ya an khongai ema Ahriati te chu an khosik asan Unau mawangin civil hospitala da ni in MHEP lam shwai tu ten anin ompui choka Ahriati te in nei tu ten Ahriati te in sakthat na tur an nei lo miao awangin an veng pol sang te to khom chuan Ahriati te in tur chu an veng YMA rama manmo takin natlangin an sakthar saka ko shan lam Beichia in mutbu le sille fente an mamo tur khong khomin in tina natlangin an kalkwala an khotang le ko shan trangrual te zara bungbe le mutbu te po ama an nei aya thale tam tak chu Ahriati te chuan an nei ta Ahriati te Unau chu an lo har ve ta hlola Ahriati chuan kan in kha in kan nei te lo in tin nge kan om ta kang ti in alo trap chuak ngala ama ompui tu MHEP shwai tu chuan an Unau ta na khotlang le ko shanin thil an ti sakdan te chu ashil tamel mela Ahriati mitmeng chu hlim na mitmeng in aron in thlak ngala pathian nena lom thu asoi ngal mola kapi kanawa tha em o tha ina ho thei ani to nangpo ilo har vele ichwa te thur thu doctor ten an soya natna shan pa inei lo ni in doctorin asoya ti chuan Ahriati te Unau chu damdoin atanga chuakin anin thara chuan an shwaya in tero te ma se fel thlap si hi ani a achunga chuan ama a an nei ngai lo bongrua te alo om tawa an veng mi pui te thatna awangin Ahriati te Unau chu an lom ema gas te thlengin an nei ve ta Ahriati nau boya chu sikul te kalzelin Ahriati po in bazara chome azor chunzom zela hunle kumte in herzelin Ahriati nau po har satnakara class 12 azir zo veta Ahriati po pasal nei hun kum somni palizat alo ni veta Ahriati nau po van nei thlak takin sipe a tangin an ko sakpo azia chovial to an tun manun ratheina an sharenga nula tlangwal ni veta chu an ma ni du te po an mu ve noka an veng ke tipi leader te zingami lalrin liana rin tia rina tia an shiat le an coachin Ahriati hi amel du in adundan le har satna apallan sajia shatu ni in nupuya nei hial adua zantin de thoin aleng ta fova ma se Ahriati hian anawin nupui anei ma chungai zong nei atum bo lo thunga chutia an veng tlangwal chuan ve min fasha Ahriati chil tatlat chunula tam tak beng athlenga KTP in mangve tak nula somdongi chuan rina chu angai zong ema Ahriati chil ti tlangkam batanga an hreset chu athin rim ema
sutiang fasha chame zuar thing lutuk so urina hian adu tak tak lawang ti in du thu alo sama tlai khachu Ahriati bazar kal ho lam le somdongi dor kal tur chu in tokin somdongi chuan Ahriat biak luk chekadu asin ani mo enge nita urina hi Ahriati hian nei tumin thei top achua a fasha nupuya anei du tak tak lawang ma se Ahriati hian a theina zong zongin hne atum thin an ti che a ke chuan oi lo e me Ahriati chu nula fel tak chome po zuar ni tin thin urina chu abe se ngam tiu lo me ka lo ti che a nge ilo be se zo Ahriati chuan mi chanchina lo boy su in vaman ve alo ti du leka somdongi chu asale a Ahriati ti chedan to chu angai to ni tin tamaya rinala chuan Ahriati rim achol san ngai heklo Ahriati chuan urin tlangkam kalo shet ve dan hi kalom lo khop me kaphulo cheti chu kashia ma se kan in hi lo chuang kai to lo sham lakadu ani baka nangle ke hi inkop thei tur chi kan ni lo din mun le khosak in ang lo lutuk awanga boina to hi kadu hau lo ania baka le kathiam lo kani le zel nen I chung de pon min pom don lo boina kan ton tom ma in min kal san ram zok te ati a ka chung te a chuan lungai angai lo tangkam ti mei ho lutuk rina chuan alo ti a Ahriati chuan itan chuan a ho anima na keini tan ero a ho lawe kan khotlang thanna awanga tun din mun hi thleng ve thei chau kan ni asin khonga in min thethiam sham ro ati a ma se rina hi pa ve tak ani a Ahriati hian nar zantin ma se Ahriati te in a chuan ka hi a thul pha chuangai reng lawa khel lawa Ahriati a rim tak luk ta ka chuan kan upa ten mechia le uite achul nem pe an lo tiang khan Ahriati po in atum le du wang reng nilowin rina zuna awai ve ta rina chu athalel ve hle meya chutia hlim taka hun le ni amang ve tan chia ang ti kar khatna chuan anau fela boya tia do taka ako thin chu asipai tanna duty na a bompua ka athi ti thu adong tatlat mei nilo ani theilo kanau nei chun o kanau nei chun kanau duat lelpa he khovela hian tinge ke kher hi rang turamin duan kum khale chen har sat ka shingnun ka machon thin na zo zai ta kha tok zo lo mi lelpa kanun na hi lavero ti ten athin lung na lutuk chuan rap chungin acham chuaka anau ruang chuleng pui airport alo thlengta Ahriati te in anau ruang alo thlen meu chuan Ahriati chu atana sat em awangin achau to hle a anau ruang chunga bokin boite ana ka van ti em hitimei amin liam san hi a theilo I u hi min khongai ve lo mi boite lo har le sha te boite anu buyatal hi chu hroi ve su lo kirti le ro boya ti in aw vaka Ahriati chuan atwar thiam mol lova anau boral atanga kar khat aliam nuwa po Ahriati chuan cho ai du lawa atong trai ngai bok lawa achangin atrap chuak le phut thina rina po amang ang ve hle a Ahriati chu cho tlem tal ei turin thlem takte a thlem pon channa amungai lo Ahriati chuan pathian adem ta ema tunma atong trai war ve takha atong trai ngai lova a in khom to ngai heklo chutiang chuan thlali zet aum to a abelpa rina ko shan mi lutuk thalai a thei to pa in mangtu chuan bang lovin atong trai sak ranga Ahriati ero chuan swallam a on tatlat arukin damdoi aya zu ain ta zawa rena chung te bengpo athleng to a bansan mei turin rina chu anti a ma se rina chuan arong bol na ngain atan thei top chua in atong trai so
so zok ni tina Ahriati chuan rui thei thil hmanga in hnem atumna chu a hlo cham hle mani in khongai na lian tak swal na tho anuna lalzelin ayana sa chuan rui thei thila atlante zela Unau ral na le Unau hlo an khol te chu atlan ral fai ta veka Unau boya kha ral an ven na lama bompua ka thi ani awang in sarkar atang pon sum thanem tak adonga ma se Ahriati nun chu achia tak zel awangin engthil thama tinan amanglo atlan ral ta veka banglova rinatong trai sakna azara Ahriati chu alo har chuak le in trapzoi zoin pathian ma a aswal na te ngai dam dilin atong traya rin nang hitong lo ni ila kabolen nge yang kalome o lom tu se ngai lo ka mangai che alom swala ipilbo rang hi ka phal lo ani chuwang chuan itan ni tin zan tin chuna te zinga te zanla ya te ka tong trai sak zia thin che sin urin kalom tuk o kalom tuk nang kher katong chehi pathian rem ruat alo ni kalom tuk urin keipon ka mangai che ti in lim takin sing nun Ahriati chuan amang le ta ani ka thon tu min ngai thak sak tu zong zong chunga lom thu ka sei tak mewa tin ka he ka channela hian video thon tu sang ngai thak tur somkwa pani set kada to a langai thakim lo chuanin sp sang chalte khan han sar sula kai ma khan han ludula chuan in thai phenga video a khan in lutanga alo om tuar meidona ta chuanin ka video in langai thak lo niya in share te kha milo ngai thak sak thau turin ka som chawa tin zan tin video hi thonthu hi ngai thak turin kan da thin a ka da thina hi milo share sak milo ngai thak sak sia thin turin ka som tak meu chawni chuanin hei thei top ko chwa ka tang ve so sowa nangni pon thei top milo chwa pui ve turin ka ngen chawa in chungte in chen puite mobile phone smartphone nei zong te kha in lo subscribe tir ve vek turin ka ngen tak meu chawani kalom tak meu ani chunga kalom me